Biakin hun chhung kawt laia ni khat awm hi sangkhat aiin a tha zawk tih hria a, kan kalkhawm zawng zawng te kan van khat zat Lalpan man i sawmsak rawh se. Tin, hei vawiinah hianin Youth Sunday hmang thei tura damna leh hriselna te min pe a, inhma ding thei tura damna te min pek avangin kan Pathian hming fakin awmna ve rawh se. Hei ka sermon hma hianin a tlangpui hianin thu hma hi tlem berah minute sawm hi ka sawi thin a, mahse vawinia hianin minute nga atanga minute sawm tih a nih vangin thu hma ka sawi tawh lo mai ang a, tichuanin ka thupuia kan lut chawt mai dawn a ni. Chuanin nichina sawi tu hmasa nen khanin kan sawi tur hi hei hi i sawi ang tih inthurual ni awm tak hianin kan Bible chhiar te pawh a rawn lang dawn a, mahse hei ka rawn chhiar nghal ang. Thuhriltu bung 12 chang khat chhiar ang. Chuvang lai hian i siamtu hre reng rawh, ni tha lo te a lo thlen hma leh lawmna reng reng ka nei lo ve i tina tur kum te a lo thlen hma hian a thu kan chhiar tak te Lalpan kan zat dan malmin sawm zel rawh se. Awle, he Bible chang hi Bible chang lah tak mai a ni a, a mi tam takina an sawi fo thin a ni bawk a. Tichuanin thalaite fuihna thu-ah pawh he Bible chang hi an sawi thin a. Chuvangin hei vawinia hianin i vanglai hian i siamtu hre reng rawh tih thupui hmangin Pathian thu kan ngai a ho dawn a ni. Tichuan hei tawngkam hi ka thiam lo em em a, tunah hianin tlem engemaw ka lo sawi sei deuh ta ni pawhin min lo ngai thiam turin i ka rawn dil hmasa chu a ni. Tin, nichina kan ngaihthlak tawh khanin nichina pawh an ngaithla a, he thuhrimtu ziaktu hi tunge tih chuanin lal tak Israel lal Solomona tih a ni tih kha kan hre theuh awm e. Tichuanin chutia lal ropui tak pawh chuanin thuhrimtu hmung khat chang riatah te chang 14 te, tichuanin thuhrimtu hmung 12 chang riatah te engtin nge tih tih chuanin hnim hnuaia thil awm zawng zawng hi engmah lo mai a ni tih kha tih a sawi a nia. Min awm tak a ni tih kha hmung khat chang riatah pawh khanin a sawi bawk a. Chutiang chuanin Solomon-a ngei pawh khanin thil ninawm tak a ni, engmah lo mai ni a ti a. Amaherawhchu Pathianin kan chungah hianin ro a rel dawn tih hi kan hriat a ngai a ni. Thalaite hi eng nge min tih tih chuanin bung 11 chang pawh kan en chuanin in that lai cheh bula amaherawhchu Pathianin in chungah ro a rel dawn tih hre reng chu tih kha a chungah changah khan an chhiar ila. Kan hmu thei awm e. Chuvangin thatlai hun hi min chentir a, amah erawh chu Pathianin kan chungah hianin ro a la rel dawn em tih kha kan hriat a ngai a. Tichuanin Gold Thufing leh Pathian sawi tih chuanin i naupan laiin i lehkha zir la, tin i upat hunin engtin tih tih chuanin sum zawng bawk la an ti. Chuan a pathumnaah chuan i tar hunah engtin nge tih tih chuanin Pathian thu lamah Pathian ngaihsak rawh tih kha kawl thufing a nia. Amaherawhchu he kawl thufing hi kan Bible nen chuanin a inmil chiah lo ka ti duh a. Engah nge tih chuanin Hebrai bukua chang 27 engtin nge tih tih chuanin mihring Mihring hianin vawikhat thih ruat a ni a ti a, hetia i Pathian thu kan zawn hma a number pathum na ni chin a ka rawn sawi ang khan hma hianin kan thi lo ang tih pawh hi a lo awm a ni. Chuvangin kan Bible chang ni hianin a inti lo em a, chuanin kan thupuiah han lut ila pakhatna enge tih chuanin i hlim vang lai leh i lungngaih vang lai takin i siam tur hre reng rawh. Minute thum minute li vel chu kal leh tawh a, a kal an sawi zung zung mai a, tian hei thian thian rual te nen maw enga maw intha tho ho na maw maw activities hrang hrang kan nei pawh a ni thei e, chutiang kan neih naah chuanin Pathian kan hriat a pawimawh em em a, tichuanin nula tlangval tana pawh ni se enge tih chuanin kan bialnu te emaw kan bialpa te nen emaw hlim taka kan awm laiin hei kan hre theuh ang a, tlangval chuanin hei nula inah te hianin an va nen chuanin enge kan ti ang tih han inbiak te hi a nuam em em mai ni maw khatiang khan a lo nia khatiang a hlim taka kan awm lai pawh khanin enge tih chuanin kan Bible an inchangin I hlim viau lai pawhin vang lai tak pawhin i siamtu i hre reng dawn nia. tih kha a nia. Chutiang bawkin eng nge ni tih chuanin a hei khawvel a awm kan nih angin kan nu leh kan pa te emaw kan u leh kan nau te emaw a lusun Angin kan chan pawh a ni mai thei e. A chutiang lungngaih vang lai takah pawh chuanin Pathian kan siamtu hi kan hriat a pawimawh a ni tih kha pakhatna a lo ni nghal ni se. Kan kal zung zung a, pahnihna chuanin i hausak vang lai leh i retheih vang lai takin i siamtu hreng rawh tih kha pahnihna a rawn ni leng a. Hei mi tam tak chuanin enge tih chuanin Pathian malsawmna kan tawng a. In leh lo bakah sum leh pai tam tak hei Pathian malsawmna kan nuam te zingah chuan kan nei pawh a ni thei e. Mahse mi tam tak hi chuan in sum leh pai kan nei a, hetianga Pathian ina malsawmna min pekah hian enge kan kan lo theihnghilh leh tih chuan Siamtu Pathian hi kan lo theihnghilh leh thin a ni. Chutih laiin mi thenkhat chu rethei takin hun an hmang a, enge hetianga nitin ei chawp zawngin emaw chutianga an awm pawh chuanin Pathian kan hriat fo a ngai a ni tih kha vawiin ka rawn sawi leh duh a. Tichuan a pathumnaah chuanin enge ka rawn sawi leh duh tih chuanin hun hnung a nih avangin i siamtu hre rawh tih hi ka rawn sawi duh a. Enge tih chu tuni hun hnung tih chu tunge sawi tia Ih min an chawp ta se, kan Bible in a sawi lawm, aw khawiah nge nia, thawn khat zawng an bum tih chang 70 kan hriat chuan enge kan hmu? Khawvel hi a chakna te zawngin a boral mek a ni tih kan hmu a. Tichuanin Rome bung 13 chang 15 tinge sawi bawk? Zan hi a ral lek lek tawh a, khua a var zo ta. Tichuan, Thima thil tihna chu pahin eng inthuamin inthuam a hmu tih kha Tirhkoh Paula'n Rom khua mite hnenah khanin lehkha tawnah khanin a ziak tih kan hmu a ni. Chuvangin he khawvela kan awm hianin, he khawvelah hianin hlimna te, lungngaihna te, lawmna te, ṭahna te, tichuanin harsatna te, chuan retheihna te pawh a lo thleng dawn ngei a ni. Enge tih chuanin he khawvel hi kan awm hlunna a ni lo va. He khawvelah hianin enge kan nih tih chuan khual zin mai kan nih tih kha i hre chiang leh ila, tichuan a tawp berah chuanin enge tih chuan min siamtu Pathian kan hriat reng chuanin nichina kan Bible chhiar heng ni tha lo te tichuanin lawmna reng reng ka nei lo ve tihna tur te te hi kan tih tur hi a lo thleng dawn lo a ni tih hi vawinia hian ka sawi duh a, tichuanin. Chu enge kan sawi duh vawi nia a tawp ber atan a tih chuanin a thupui ber chu eng pawh ni se eng hmun pawh thleng ila kan kan siamtu hi kan hriat reng a pawimawh a ni tih kha vawi nia a thu tawi hmangin kan pathan zat an han min sawm sak ang che.